Class 1 Zirlai te chibai ule vo ina kan zir tur chu Zirlai pali na Pawnto hla ti ani a amasa in inge Pawnto omzia chu Pawnto kan ti chuan pawna infiam ho kan ti na ang kha ni malai chuan tun ang hian TV te computer te an la nei ve lova chuwang chuan tlaya current te an nei that lo wangin chaw ma taka an ei thina tun ang hian I light te current te ala om ve lo wangin pawna chaw ei khama an infiam ne thina ni ala hma ti na ni chumo an chaw ei kham kha ala hma thina en line chuan ei veka muthun hma si khan pawna an kal khawma ti chuan no pangte an infiam ve thina ni chu engtinge chi hrang hrangin an infiama an infiam zo a hona lo huna zan muthun dona tele alo tlai deuh hleka khan an nu le pa te pawni mo lo ho to ro u an ti nyang khatyang huna khan thin dia la ti hla hin sa thin ni kan sa thin an kan soi thin anga lo ngai thlo o chin dia la naktu ka khwawar sela inkom le dial ang u ma ni in lam hoi chewa anti dan chu ti khan an in kai kwala chuanin enge merry go round kan ti ang deuh chi here we go round the mulberry bush kan ti khan shem khami hla ang deuh chi khan an in kai kwala ti chuan an in kai kwala ti khan an sata ti na ni chumo chin dia la naktu ka khwawar sela inkom le dial ang u ma ni in lam hoi chewa ante an ma ni in lam khan hoi chewa an in lama an tan ho sang chin ni chu ti chuan an in mang tha sapa chu an Pawnto zo a zana an sa chin ni an Pawnto hla pakhat chu an in fiam na hla pakhat chu mo pang o inzial pang pui par o pang par o pang o inzial ante alem khan endula an in kai kwala ni china ka soi ang tho khan an in kai kwala amasa khanin pakhat kha alaya dinga kha abulami te khan in kai kwal chung khan anzu zial zela ti chuanin atopa khanin anin zial khom veka anin kai khom tu thina ni anin kwa khom tul thina ni chumo ti chuanin khan an tia chuan an nuwa tan ron ziak tel lo na pang o inzial an ti an inzial zo vek nuwa khan pang o inphel te khan ti le thina ni chumo an inphel le te khan achang le inziala chang le inphel te khan nuam ti tewin an infiam ve thina ni chu kha in lo ngai thladon ne uluk tewin akan thiar non lenge masa zo kaminian hian chin dia la naktu ka khwawar sela inkom le dial ang u ma ni in lam hoi chewa kha in lo ngai thlan na nga in lo thiar ve bokang adot le mi kan thiar le ang pang o inzial pang pui par o pang par o pang o inzial antia an infiam chini ni chu school kan kal huna tyang hian kan ti ve nge yang kan dam chuan kan damanga school te kan laka kha uluk takin in lo ngai thla anga athiarin lo zir bokang in lo ngai thla pa anga athiarin zir dan tur chu a letters hi identify in tumang achunga hian enge inziak Pawnto Pawnto hla Pawnto hla mo in char thia mang tiro chin chin diala mo adota po khan kha chin diala kha voi ni kha ti khan in lo thiar in tumang NAKTUKAH naktu ka kha avai in char thelopon NAK chuan engelam nak nak TUK tuk om chuan intingelam tur khami sign kamo NAK nak
T U K tuk a h a mo a h a katiang khan lo zirin tu manga lo identify a lo spelling tum ve kewanga ma se voina in homework tur tan chuan in lo ngai thla anga lo thiam vein tu manga lo sarau a hla min ron thon ro ka ron ti le thut mai the chu wang chuan uluk takin lo ngai thlang cheu o kalo me